Khawela hian kumtin mi nuai riat Mahni Intihlum anomzi ani tiin WHO chuan atar langa chu second somli apiangin Mahni Intihlum pakhat anomzel tina ngani Mizoram hi India ram state somni pariat zinga Mahni Intihlum damna an chhutna som pakwana kannia mi nuai khat zela pariat point pakwa Intihlum ang kanni Nunna hi ahlua thina pia Nunna ala omani ti ringtu te tan chuan rilruwa zona tam taka pian tirani an thlarau nun engtin nge ni zelang Nunna hi allak chu Mahni Nunna po ni se Pathianin ngaidam angem Mahni Nunna lak du hial khawpa nun beidawng chuan anga harsatna khirh nge atoang ka damna om chhun chu damzui zel lo hi ani titu chu Pathian poina hrethiam ve mayangem Mahni Nunna lak avanga laina hnai tak lo sun tawhten zawhnate nge an neyang heng zawna poimo tak tak te ngai to hian Mahni Intihlumte Chungchanga kan ril ruput mang tur Bible atangin kan zir ho don ani Bible a hian Mahni Intihlumte kan hunuala chungte chu amal malin lo en hasaila lal sola kha indona a na taka hliamani khan Philistia miten manin nuiza siamnan an mangang ti hlawa angun nam boin a Intihlumani Ahitofela Absaloma counselor khan arem ruan an zom lo ti riatin an khuwa atlan hoa ain oklum ti kan hubok Zimri kha hun rei lo te chung lala akhuwa an la ti riat no in lal in atlan luta ain hal khuma athita ani Juda Iskariota khan Isu aphatsan no in ain thiam lo lea ain oklum tabok Bible Mahni Intihlum kan hu te atang hian athalam zonga ngai thei turan omani ti ngaidan oma hei wang hian Mahni Intihlum hi achana zerin Pathian pompui thei an omem ti zona poimo taklo piang ta ani pakhatna chuan Juda Iskariota Chungchang hi ani a mathaya hian Juda Iskariota Intihlum nakha a in chhirna wangani ti chiang taka min hrila du awangin atar langani ti ngaidana om Juda chuan asola sima asumlak to po chu thunai tu te hnen a hlan kir le a chu mai ba ka mi poisoi lo thi turin aman tir ti ein shebok Pathian thu in thisen luan naram chu thisen chhuah tu thisen ngot lo chuan ti thiang hlim le thei ani lo tia alo soi to angin asual man chu ama nun na nge in ama na peta a chu wangin Juda po kha Pathian thu angin ama a in tlanani ti ngaidana om mathaya hian ademani ti tranchan tur om lawa asual na bel cha tu tur ni lovin asual na ata ti zalen tu ni zoka angai theiani anti ama ero chu Juda kha a in chhir ti chu kan hria asuala simem ti ero thil dang dayani asual ngaidam na tura isuan hnen pan lovin alungai na inhne tirin ama nun na ngei alata thunga a in thiam lo na awanga anun na ngei ala po chuan asual na ata atlan zolo Christian ten tlan na kan soi chu sim na thin lung ne na kan sual na ngaidam theitu hnen pana anin min chandam na ani Juda ero chuan simin chandam tu apan lowa rin na atlak chama wangin ama nun na ngei alata thung ani kha Isu aphatsan tu ve tho peteranen khai khin ani fobok ma se petera chuan in chhira simin Isu lama hoya ngaidam ani ta thung petera chanchin chuan ngaidam na le siam thar le na kan chang thei ani ti min ko hmuwa Juda Iskariota chanchin ero chu confirm khurna tur ani thung Samsona thi na po kha atha zonga ngai thei tur ani ti ngaidana ombok Samsona Intihlum na khan ringlo mi te tempula thi vezat kha tarlan ani a Pathian po khan khami hlen chuak thei tur khan chakna ape bok ti kan mu rorel tu te bung som paruk chang som thuma adam laya atha ai chuan athi chil te chu an tamzo kani ti thu khan Samsona Mahni Intihlum na kha mihring le Pathianin an pompui ti atilang anti ama ero chu thilpoi mo tak mai thlir ran tura oma chu Mahni Intihlum ti le Mahni Nunna hlan ti hi ani Samsona chu Mahni Intihlum ni lovin midang te ta na Nunna hlan tu ani zok Mahni Intihlum chuan an Mahni tan an Mahni chunga thinan thlena Samsona ero chuan anunna chu midangte ammi te tan hlan thung Samsona thina kha Isu Krista thina nen po adang lam thui lutuk lo beram veng tu tha in beram te tan anuna pe angin Isu khan ama nunna ape ti kan hria mi ina thian tan anuna pe kaliama mangai na nasazok tu ma nan nei lo ati nge nge chu wangin Mahni Nunna la le Mahni Nunna hlan hi thlir rananga yani Mahni za omna hum himna na Intihlum po hi kumzabi khatna a rom ho khan an ngai sang hle chung khan Christian zirtirna ani ve ngayem ti hi ngai to tham takani a tir kauta thil ti bung som paruk chang som ni pariata khan
Philippia tang veng tu intihlum tum kha pola khana chanani pola le silate tan ina khung an ni khan zanlaya pola le sila chu pathian hnen an tong traya la an sa a thok le khata lir na sa takin alo nginga mitin kolbun te chu alo in phel ta vekani ti thu kan mu ti chuan tang veng tu chuan mitang te chu an tlan bo vekemoti in intihlum atumani kha chu khati hun laya romi ngai tu na atang chuan thil ti om takani zaom takin aram tan anun a hlan ti na niang mase pola ero chu ring devin awa engtin ma intisu heta kan la om vekalom hati ani kha helai thu hi apoimu em na chan chu mani nun na lak kha a hun lai khan romi te chuan pomviau ma se thil dikani lo ti min ko mu ani pola chuan a hun lai ring lo mi te ngai tu na ang apu ve lowa pathian du dan ani lo ti min shilani eng harsatna po to kila Mahni Intihlum chu kong dikani ngai lo ti hi kan Bible atang bok hian kan hmu a din hunina zir lo wang le chan sang sang awanga thi mai du hial khobril ru puwa Mahni Intihlum si lo te kan hunual ani pathian mi ro pui tak tak te an hun to na khirh awanga nun thlak lel na nei to lo kan hunual hian Mahni nun na hial lak du na ril ru chuan ring tu te Nunna po mun lian tak a o ani ti kan hu thei Rebekile rakilin fa an nei thei lo wangin thi mai an duwa Mausia po keima mai zongin heng mi te hi ka tuar don lo a ha thlak lutuk heti anga min ti don zongin min khongai la min ti hlum jok mai te heti taka ti re thei hi zong ka pei ta lo ti in pathian hne na atong trai ani adang le chu Elijah kha ni a pathian ta na huai sen takadinga baal pui thiam te po tlom tu khan pathian hne na thi adila katlin talo olalpa kanun hi lamai te katan thi atha jok e ati ani kha hetiang bok hian jona po in olalpa tuna kanun hi lamai te katan thi hi dam ai na thazok sia ti in pathian hne na thi adil bok heng pathian mi ro pui tak tak te hi thi mai du hial khopin harsatna in tlak buak ma se an Nunna chu pathian kuta an la hlana an thi le dam chu pathian kuta an la da ani jopa hi entir na dang le chu ani a in chunga chiat na men lo tak mai a thlena a fa te asuna na tri bai om tak mai a tuar meu kha chuan a pian ni chu an chia aloa thi chak em thi thei si lo ani awang khan avui ani kha ma se pathian lama hoya pathianin mala som ta thunga tun ma zong a in pathian chu a hmu fiat a jok ti kan hmu thuhlung thara po tirko pola khan asia rama hri oman tuar kha tuar zo rual lo phuritin mindel atia dam reng anin be sei to lo ani kha heng te atanga kan hmu chiang tak chu ami te chu nun thlak lel na nei to lo hial khopin harsatna in tlak buak ma se pathian chuan a om pui tlata a hun ati ma chu an Nunna la lo turin avong him rengani tu ma in nat na kan du lawa tu ma in tur na kan du lo mitam tak chuan tur na pumpel nan an Nunna ti top mai an du hial rengani ma se tur na chu soimoi chiam kher lovin he khovel suala tluto in a ken telani ti hi kan pomangaya turna awang hian mihring nun hian omzia nei talo ti na ani lo ti chuan zawna poimo tak mai ni ta chu Mahni Nunna lak chu sualani em ti hi ani Bible chiang taka a inzia na om lova ama ero chu pathian le khathu hian Christian ten Nunna kan ngai hlut dan tur le kan pek theilo Nunna kan la ka wanga a ngong tur ero min hril chiang thung Bible chuan mihring Nunna hlut zia min hrila mihring te chu pathian an puya siam kan ni thu kan hmu chu wangin Nunna hi pathian min pek ani a kan nun le kan thia thu nei tu om chhun chu pathian chawani thu som pe ka kan hmu tuali that turani lo ti khan Mahni Nunna lak po a huamani chu wangin kan hriat chian em tur chu Mahni Nunna lak chu pathian thu pek bo chiat na sual lian takani ti hi ani a kan nun dan tur le kan thi dan tur rel fel tu chu pathian chawani a samjiak tu angin ka hun te chu ikuta a oma kan ti thei reng anga yani ani chuan Mahni Intihlumte chuan Vanram an kaya ngem ti chu zawna poimo tak mai ani ta ani kan unau Christian zinga Mahni Nunna la anom hi arun thlak ema chu ai ma apoi jok chu Mahni Nunna lak chungchanga kanin zirtir na diklo shrem hun pan ding hal tura ngai na kan nei hi ani Christian tam takin Mahni Intihlumte chu chandaman ni lowang nganti a ma se hei hian Bible in nga na anei lo Bible hian Mahni Intihlumte om dan tur chiang takin soilo ma se pathian khongai na le za ngai na asoi chiang em thunga kan lalpa Isu Krista om pathian mangai na ata ring tu te chen sang thei tu engma om lo ti kan hria chu wangin Mahni Nunna lak po chuan pathian mangai na ata min then thei lo ti na ni chu
kan en ber tur chu ngaidam na le nun thar min petu Isu Krista a beisei na le chan damna ani ti chuan Mahni Intihlum chu sualani ti kan soi to a ama ero chu chatuana kan thlarau omzui dan tur hril tu ero ani lo chatuana kan omzui dan in nga na om chhun chu Pathian khongai na chawani Isu Krista ring tu te chu an sual zong zong ngaidam an ni a chatuan Nunna an changang an hnol tu te ero chu thiam lo chantir an ni reng thungang Isu chu kan sual na zong zong te avanga thi ani a Christian dik takin a thlarau nun a chak lo ber laya anunna alo la ani poin asual chu Krista thisen chuan a silfai the ani Pathian chuan keini a in mi zong zong hi a hrethiam zo kani ti kanin hril non fo anga ya Mahni Intihlum chu thilpoi tak le na tak mai ni ma se ngaidam theilo sual chu pakhat chi a omani ti kan hria chu Mahni Intihlum hi ani lo chatuana midang te om dan tu rel pui ve kan lo tum tu rani lo mi tu po Vanram a kai theina chan om chhun chu Pathian khongai na wang ani a kan sual ngaidam theitu awang chawa chan damna changa changlo thei kan ni chutiang chia chuan mi tu po hrem huna kalna chan tur chu ama chandam theitu Krista a hnol wang ani bok kan thil sual ti engpo hi isuana ngaidam theilo tur khopa sual lian om lova arong bol tura ami thlan bik te po kha sual kong thuk tak zo to te ani chok mosia khatual thatani a lal davida isu thla tu khan mi nu awi rea tirko pola kha ringtu te ti du da tu thinani ma se Pathian ngaidam na an changa nun tharan lo nei ta ani kha tu po Krista om chuan thil siam thara lo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta ti in pola point thu a soi thei ta ani kha nima sela Mahni Intihlum poizia chu kan soi nep ti na ani lo ti ro kan hriat chian em angai thung Pathian poi soina sual lian tak ani renga Christian te chu Pathian ta na nung tura kau kan ni a kan thi hun tura thutluk na siam tu tur chu Pathian chawani ti kan hriat rengero angai ani chu wangin samjiak tu thlir dan trom puin harsatna tuar mek ta hian o kanunna enga nge ikun reng enga nge ka chunga hiani buai ni Pathian beisei ro ama chu kala fak don sia kan ti thei apoi mo hle achan po Pathian fa te chu beisei na nei tu te an ni ti Bible in min hril renga dam chan kan nei ti ring tu te kan ni Isu Krista Pathian fapa sualna nei lo khan kan lungai na le kan mol phona te kha alo tuar to hnu ani awangin min hrethiam pui em ani mi hring te mu sit le du lo alo ni to a anun na kha lungai na le tur nai na khata ma se alungai na te chu nang le kei wang ani kan sualna awanga vuaka ti re thei ani na chan kha nang le ke in Nunna kan nei thei na ani heng zong zong lo pal tlang to tu hian kan nat na hriat chian em awangin nang ni thokrim le phurit phur zong zong te u ka hne na lo kal ula keiman ka chol ti rang che u mangan nia chuan mi kaula ka chan hi mang che ti in min tran puya in pe rengani thilpoi mo em mai chu Pathian hian thin lungke hi a hmusit lawa angai hlu hle zokani ti hi ani Pathian hne na in thoi na dik tak chu thin lungke hi ani a Pathian chuan lungchhia in chiang ngoi ngoi ta hi a hmusit ngai lo